Hei hi AMC Multi-Complex Building 4th floor tuna kan dawr awmna anita hei hi kan public bathroom toilet ania hei hi bathroom chhungah hian hmeichhe underpan chu ani chianga lan danah hian ek ngen ti hian an lo pei tap mai ni ati nge bathroom ah kher hian pei hle emergency a ko tha lo pawh lo ni se dustbin ah pei ve mai tur ania a mawi lo thin khawp mai a zahtlak hei hi ka khawih a ui lut tuk ringawt mai ni chuang chuan hei hi ka pei dawna khawngei takin hemi video lo en tu te in awm ani chuan hygiene hygiene ang ho public toilet tih vanga hetianga tih trawp emaw englo tur ani lo mani toilet ang chiah a mani bathroom ang chiah a en thin tur ani mawi lo khawp mai a zahtlak